ama sain subscriber te in mi hriat thiam na kan dil le ma sadua voin lama movie te lo da tura kan ti kha hei in mi khong ai na zara monetize theinin huna te ka ding ve chhotre pa watch time award chu atling ve to a amaro chu monetize don khan watch time award kha align update lawa chu kan ngak lokanga ti chuan monetize thei ve le kan ti nga langa YouTube lo min ka channel te mian check sak zung zunganga monetize thei ve le video mu nam zok nen lo ti le kan tumanga horror movie te po record sa lelin sa te pawh ka nei nual to a chung te nen chuan lo comeback thale ta ila monetize lawa han ti char char hi katan omzia om lem lowa chumi ni wang chuan min lo hre thiam ula min lo khonga ile min lo hre thiam ula min lo khonga in min lo subscribe le ram ta ula ti chuan tun aya ma aya in buat saina thazok nen khan lo comeback le anga regular zokin video te po lo da zel kan tum don nia